Pikhum tiri tha ziak tu John LZ to chong kumsang kha zakwa somkwa parukhan zan khat chu ka thian pa nen exam paper ruk tumin school office kan hongru a ma se chokidar riak tur local kan mu awangin paper po chu lamhan lovin kan tlan chhia a school rale lam kong sira ro hong pakhat noya chuan ha cholin rale lama chokidarin school kota meipui a chhep eng lu ale torchlight a chhun eng kwal pup pup chu kan thira kan lo nui vel mai maya zandar som vel ani to thole khata kan thutna bul ro hung na chu thli chem ang mai hian aron ri sung sunga enga vak ma kan ngai lem chuang lo ma se arik na satak e ma wang chuan thli atle don nia ringin kan han hoi chuaka khi tho eng ma la chu alo om si lo chuti chung chuan ro na chu aron ri sung sunga an ron cheta suaw suaw maya ngai angam ta zan lo tlat kalmai tuma kanin bua sai lai tak chuan kan thlang mai atang chuan kan uileng ho tur chuan min don pana kan bul alo thlen chuan kong chaklam chu hoin engemaw mu nei ni om tak hian angur chura kan khapo chuan angoi du mi alova ngai chu athadu zan lo khop mai ti chuan angur na lam kong chak chu kan han bi chianga athim phui mup mai boxi tle rol in la huai ve hrim le eng thil po ni se fia ngat tum zel na chuan kong chak lama kan uikal chho chu kan zui chho ve ta thum maya ui chuan le chu anim duna hriat nei ni om tak hian angura akal chho zela kong chak huan thim chin kan thlen hnu thuilo te kan zui le hnu chuan voile khata ui chu abok phek thuta zuan mai in pe at hian angur ta chiam mai chuta ka thian pa chuan khi enro tlanro ti in minon nor leng lopa kama a chuan thei to pachakin huan kong tereu te le thim zet mai oi zeta chuan atlan thlata puat maya ke po chuan eng kho soi set lo chuan ka zui ve ngal buan boka athlang kong a chuan chak zeta tlanin kong pui pa ngai kan thlenga street light eng hnuaya metal ro ta chuan kan bok thlopa kan halutuk chu rei fe tho kan han ladun koka kal kan han tum le chuan ka thian pa chu ake chu alo zoi veka akal theita reng lo mai theilovin ka poho ta a kanin lama chuan ka hruai ho a chumi zan chuan kan pani in kan ina kan ri apha ta nge ani zan laya chuan ka thian pa chu amutui lai reng hi aron thu chuak lol maya atha khur zoya amutha theita reng lo mai ka veng tlai var ani bere kan kalna mun kha kan ina tranga ra le lam chia nai takani a ka thlir renga kan thuna lai vel po chu alo la thim mup mai ti chuan a tuk zinga chuan khami huan chaka huan nei tu pikhum tiri thla a mu thu le boruak sang taka tranga aban pania minon bandu thu chumin thrilta ani avar veka asampo avar vek hina thur bum maya amit mengpo asen room mai akut pani khan min man tum ni om takin minon bandu ani ti ina soi ti chuan khuwa te alo eng to boka zingkara chuan fia tumin kan han kal le ngata huan lai taka chuan ser kung tereu te fere zet mai pakhathi alo dinga abak chu a faide veka chumi ser kung zone tak boruak sang laya chuan pitar thla chu a hmuni inain soi chu ser kung chu zote var pakhat hin alo hel kwal chen boka kan en renga voi engemaw zat chu a hel kwal manani chu pitar thla a hmu chu ama kumhni kalta thi to kha ani nge a athi hnu hian a thla an hmu thin thu hi midangka tangpoin kalo hreve zau to bok he thu hi thil thleng tak ani a ka ngai tu ana thil tam tak alo luta tam tak chuan he tiang hi thlarang emo mi thi to kha ama aron in lar le emote kan tile mai thina ma se chu tiang ni lovin ram huai kan ti te hian mi thi to te hi an taksa ruang am ang deuh mangin an ma ani in lar nan ta tho nan anon mang mai thin zo kani ram huai chu thlarawani a mita mu thei ani lo mita mu thei an ni to china hi chuan tu emo taksa ruang am ang deuh mangin anin lar to zok thin ani ram tri bai om ziak tu ro minga fa nai pumoya hian huan thatak mai
aman chan ve le ka tlomin leya hetiang ang em atloma aleina chan hi ilo en chin don te ang sang ni pariat kum kha ani a lunglei thlang lam kilometer somni vel le ka hla a huana chuan barmalama tanga na thok tura local nu patuak khat thanga le sangi te chu huana omchil turina ruaya thlam ang reng deuh in lian lutuk lem lo an omna tu te chu sa in bong le evok an vul nual boka zun ni thum sang ni pariat thanga te nu pa in huan an omchila tanga kar khatna chia chuan an pa jok chuan mu mangai ti tha chia lo hi alo neya chu amu manga chuan huan chu alo mu a alei chu alo ro vek mai alo ni chuti lai chuan huan lai taka chuan thing toi te le atanga lo tro chuak hi a mu a chuti alo en reng lai chuan chu thing zunga tang chuan ram huai palian em mai hi alo chuaka ama churon kokin in laron om ta deuh dewa karon soi sak ma cho hian chuak rang ro u alo ti ani ome a hlau lutuk chu a thang hara thantui hian alo bual hu vek alo ni amu mang chu makati hle maya adu lo viau bok anu pui chu hrila du a ma se a hlawarina wangin angoi bo pui tamai mai zo kani chu ba ka anu pui chuan hlavin huana chuan om du talo se na tho tura wang em si a nadang han zong chop le turin kumchan ve ani to bok si nen mundanga na tho tur mule mai chu ain be se lo bokani enge lo thleng ta le zun ni som sang ni pariat kar khat aral ni chia tia chuan chuna na an thoka bong cho te la in vok cho an chuma an buani leng hle mai hemini tlailam hian pumoya chuan alo kana chome tur sare thil dang an mamo tur te aron ken trewa an hlim hle mai ki chuan tlailam alo ni chuan a ho san ta a zan alo ni a thla po chu a eng kher mai cho tian e kham nu chuan khuma mu chungin an ti a ma se nu dewa chuan khuwa alum ema wangin thlam chunga pon om pe lova pona men chema balan chuma hemizan hian pa ber thang ero chu arui ang reng hle ti chuan zan lo tlaya thala chu eng tula thlifi matle heu hewa anu dewa phei chuan thli chu thla eng tak chung si chuan tle mai tur omang hena thota vuk mai le dar som pakhatari don chuan an muta a an han mu chu an mu thil tak ma chuan an thlam ra ka chu engemo rit takina arap ang mai hian aron in rap richik tuar maya tunge moni chu o ti in an muna pindan dap kara tang chuan an han bi duna an thlami pindan pahnia an thena chauka chu thut khom na ani ngala chu dapin an pingdang le a kongka te takte siamin achung lam chu mut pindana tanan manga chuti an bi nu lok chuan voile khata an thlam kongka chu aron in phi hong ta sok maya chumi rual chuan lulian tak soldeu put thi aron dak lut ngala pon tha enga tang chuan chu pa chu a mu fia the ang reng hle a zon nei ni om takin aron dak lut chu in chung vel chu ngun zet hian aron en dun maya an narte chu alen vel ruaya chumi zwa chuan dim zet hian kongka chuan aron pen lut ta asan ema wang chuan aron kun lut du maya chuta thil zon mulo thin rim ni om tak chuan a osin zet chu chuain arak ruaya bangvel chu akutin sei zet chuan a hai phei noka arin phei shroka sangi chuan a hlau hle mai en po en thangam to lo anu dewa chuan a thidang tamaya chuti lai chuan thanga chuan anu pui chu pomin dap kar kwa chu hlau khur der chuan a en renga thanga hian a hlau ema wangin a en lo ngam lo ma zo kani anu dewa chuan palian deuh mai sekle tak sapiar fun mai chu thlam chuata chuan a thuta a akun lupa akut pani tikak thu chung chuan osin vin zet mai hian aron rak le thet zela aw chuan in rem na ai ma in boinari manam zo kani chutiang khopa palian si orol te takte sin takanei chu ale lam zo ngai tu chuan arap humin amak tak zet zo paliana chu chuata chuan ala thuruna rihle ka piang chu ngun em hian a thlir zui ngal zat zela chuta van duai thlak takin kan ti don nge ni sangi ni khohrelawa om chuan ake in tom chu aron char thuta thlambang chu atlo rita pop mai le
chu ve le pindan lam chu hoin aron nui sunga pon thla enga tang chuan a ha zum sin tak in rem tlep thut chu chiang takin ala mu thei zui le ngal a tho thuta bangrik na lai vel chu atin chuan aron hrut phei ngal shrok shroka ma se reipo tilovin pon lama chuan atlan chuaka na samang khengin thlam chu a soita vak vak thung ma se tu ti lai chuan kolaron eng tana vanei thla takin chu paliana chu akalbo na lampo hriat lovina bota ani atu zinga ni chu anu thlam atanga anan chuak chu thlam bante chu alo in pot phoi nual maya thlam lian tak rit tak mai chu ne so taka po phoi lui ti hriat reng reng hian a chhak lam chu alo ing eu nuai mai ani ti chuan thanga te nu pa po chuan kholam an panta a anu kumdanga po helai rama hian tu ma chil the an to lovani